ole chibai le vek ule ka thon thu chiar longai thachin tu te inwa in lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve don nia man lai hian thingtlang khonwam taka chuan Roreltu pakhat chu a oma a ming chu exela ani a midik tak ani awang le afin em awangin a ming thang hle ani mi fing tak ani awangin exela chuan boina khir khan tak tak te po chu a chingfel thei zela chu wangin mi te chuan anja in an ngai sang thin hle ani ni khat chu exela le ama veng tu sipai pani te chu ram hnuaya an leng kwal vela kalkonga an kalmek lai chuan mun pakhata tang chuan lungai takarum thom an shita ani exela chuan athom sha chumak ati hle a thom lo chuana lam chu awa ena an omna atanga lalote a chuan mi pakhat lungai takalo thu chu awa muta ani chupa chu tailara ani a ama chuan alo chongmol mol mai ani engtin nge kamol em the jok le lo mu hil kher loila chuan ka poisa be kha abo om top si lawa kanu dam lo ka engkol na turin khoya nge poisa ka muta kang ti in tailara chuan asuya lungai takin achapta ani exela le ama veng tu sipai pani te chuan konglaya lungai takalo chumek tailara chu anwa pana exela chuan tailara hne na chuan tunge ni enga tinge helai muna hian lungai taka ilo cha mai le ti in azota tailara chuan tailara kani a olive hriak zuartu mere thei tak mai kani a kumtam takliam ta changkhan kanu chu natna in atlak buaka kanu damna turin ka thei top ka chua ve thinani ni tin bazara kalin olive hriak ka zuar thina olive hriak ka shal naman chu kan chung korin pui ber ani a kanu ke engkol thei pha bokani tukin zinga pho khan nidang ang bokin olive hriak zuar turin bazara ka kalle ani vani thlak takin poisa tam tham tak mai ka hlo chuak ve a chumi awang chuan ka hlim em ema ka poisa hlo chu ba ka chuan tlema jong puk bela kanu ta na dam doi thatak le thei ka in be seya poisa puk tur zongin muntina ka kalkwal ta ani atopa chuan ka du tok chu ka muta hlau maya ka poisa ne zong zong te chu beklian taka kada ta ani ti chuan kanin lampanin hlim takin ka hota a nilenga ka wa kwal to awangin ka chaw to hle a helai hmuna hian ka cholta ani reipo ka thutma in ka chawrim tong em awangin he lungpui ngeng hian ka lo mu hila ka han harle chuan ka bek chu alo om to mia lo mai ani kamang ang ema ka taksa te chu ka dap kwala ma se ka mu zo si lawani muntina ka jong kwala ma se ka poisa bek chu mu tur a om to mia lawani chu wangin kalungai ema ka chapta top mai ani vane thlak takin nang hi ilokal ta hlau ani hi khongai takin ka poisa ka mule theinan min puisham ro kapu kata na poimo in kane zong zong ani sia min chan puyani chuan ichunga hian kalom ngotang ti in exela hna chuan asoita ani exela chuan tailara thu soi chu ngun takin alongai thla a tailara na asoi zo hnu chuan exela chu ahan in ngai to awang fanga ti chuan alu chu abuta ngau ngawa tailara hna chuan imuthil lai chuan mi tu emulo kalin i poisa bek chu aruta ani don chu i poisa i mule le theinan chuan ka thei top kalo chwa don nia ti in ashilta ani Roreltu chuan tailara mutna lungbul vel te chu ahan en kwal vela rukru chuan nu ma anu chi a hlo be zein uluk takin a endikta ani ama ero chu exela chuan rukru nu ma chu engma amutlat lo mai ani exela chuan tailara hne na chuan amakhle mai
nu ma eng ma kam hulavani rugru hi afim khur hle ani karing ibek chula in akal bo puing halanyang heng lai vela hian tu ma imulo tak takamo ti in azot lia tailara chuan ka har vele chuan ka han hoi kwal vela ma se tu ma kamhumia lavani athia exela chuan hemi chungchang a hian rin hlel deuhte ineim ti in azot lia tailara chu ai ngai tu awang wanga exela chu enin alu athinga tu ma rin hlel tur ka shemia lavani kamol lutuk wang ani hi keima thiam lo vek hi ani ti in lungai takin asoi le ta ani exela chuan akhir don hle mai mo ole acha e apur om tel tel jok don ani hi ti in asoi le a tailara chu aril ru abuai hle a exela ne na chuan thu she tu po kanei silawa itan thil engkim kati har savek ani hi atia chu vele chuan exela chu alo nui chua khok khok maya thu she tu anom loti tu in nge suya thu bua in chan tira changa atop thlengin lungpui hi ibula a om renga lom ani hi thu she tu poimo ber ani don ani ti in asoita ani Roreltu thu choi chu tailara chuan mak ati in ashe thiam lo hle a he lung hi mo ma se kapu engtin nge thu she tu ani theyang ti in anga ina shelo ti sha takin exela chu azoda exela chu anui le a I mudona lom kathil ti tur hi lo en mai ro atia ti chuan exela chuan asipai te hne na chuan lungchu zon turin thu apeta ani exela thu pe kang chuan sipai te chuan lungchu zon ho in Rorel na ina chuan anda ta ani ti chuan Roreltu tlangwal no pang takle fing em exela chuan khuwa ami te hne na chuan tailara poisa rutu chu achui chhuat theina turin lungchu zo na zo ani tur thu apuang ta ani chu thu chu muntina adar chuang ngal veka chumi chungchang chu mi te chuan mak anti in an soi du hle ani tailara chu tlangwal ngil nei le mo phur na hlen zo tak ani ti mi te chuan an shiat veka wangin a poisa nei chhun ruk sak ani chuan mi ngai ven a hlo zwal hle bukani ama ero chu anthil sha chak ber jok chu engtin nge exela chuan lungchu zo na azu ang ti chu ania chumi chungchang chu khuwa ami te ti te tui ber aloni ta a mundina chuan an soi khom reng hlomani Roreltu fing le ming thang tak exela mewin lungne na zo atum mau mai chu mak an ti tlang hle ani chu thil chu hria chian an chak e mawang chuan khuwa ami te zong zong chuan zo na danglam tak chu hria tumin exela Rorel na chuan kal chu an tum vek mai ani tailara chen ompa Zakaria po in chu thu thang chu alo sheve a Zakaria chu midu am takle fingver vek tak mai ani a tailara poisa bek rutu po kha ama nge chu ani a ma se tu ma chuan arulai chu an husi lawani tailara poisa bek aruglai chuan Zakaria chu afim khur hle a thom dim takin poisa bek lian tak chu ala a akal bo pui ngal wang mai ani munral muang a thlen nu chuan ama chuan a chong mol mola ka che fu hle mai nu ma eng ma kan hu chia si lawa thu she tu tel lo chuan mi mol tak tailara thu soi chu tu in nge oi tu ang Roreltu fing chung chuang tak exela ti lo chuan tu man ani chu chanpui ngai na an shemia alawang afim khurlo e ma wangin ama jok an dem hi alang atia athil ti chu fu ati in a in ti thei hle mai ani ama ero chu tailara poisa bo thu buai chungchang chu exelan chui atum ti le lungne na zo atum ti chu Zakaria chuan asheta a chu thu chu asha chuan a hlau thong chan ta hle mai ani Zakaria chuan akut panni chu atua ya tuai maya a hlau thon e mawang chuan a vei ton sek mai ani ti chuan
Aril ru chuan lungne na zo na an zo tangmo hetiang thil hi kala singai lo reng engtin nge lung chu achung theite lulang ma se tu in nge sia lo chung thei tak tak ta se engtin nge kati ta kang ti in angai tu a Aril ru abuain angai tu na a insual na sa hle ani Zakaria chuan thil pakhat angai tu chuaka ama chuan achung le tamul mol maya tailara bula ka kallai le apoi sabe karulai kha lungchia khan min mutak takani kathil ti kha asoi chuak thei tak takani chuan engtin nge kati ta kang le engpo ni se rorel na ina chuan vakal ve phot maila exela chuan lungchu abe chong thei tak takem ti shiat kawatum te ang ati a ti chuan rorel na in lampan chuan akal ve ta ani rorel na in pona chuan veng tu te chuan mi puite chu an lo ti dinga in chunga chuan lu an jem ti lawani rorel na in chunga chuan exela chu thin jim takin alo out tuara chu an sia chuan mi puite chu an phok lek na sa hle a in chunga thil thleng chu shiat an chak zwal hle ani exela chuan lung chu avu vaka lung lu lul tak he ini hi in puang du don nge don lo tailara poisa kha iru kani em nge midang jok ti in a au vak mayani lung chu a om ngai reng chuan a oma engma asoimia alawani rorel na in chunga exela a au vak le lungna tak taka avori chu pona mi puite chuan an ngai thlachap maya in chunga thil thleng mek chu mu an chak tel mayani an jinga chuan Zakaria chu alo tel ve je la exela chu choi chu alo ngai thlakar maya lung chuan achang theim ti chu a she chak to hle ani mi puite chuan exela chong chu an ngai thlajela exela chu thinrem takin a au le ta a tiang pakhat abung le ta he lung hi alu lul tak zetani tiang pathum lai ka votliak to a ma se eng ma ala soidu chuang mi alawani hi atia exela chuan sipai hne na chuan atiang chu ape a lung chu na taka vochar char turin thu apeta ani ti chuan exela chuan lung chu abele a enga tinge engma ila soidu lo le chung theilo ma la in puang nge turani atia ring tak taka awin lung chu abe char mayani ma se lung chu a om ngai reng chuan a oma angoi reng mayani pona ommi puite chuan exela thu soi an sia chuan an nui azata em mayani an jinga pakhat chuan kan Roreltu fing em hi vo in chu amol khatla tani hi mole atia an nui ho dar mayani pakhat dang le chuan lung abelai chu in chunga lutin mit nge ya mu the ka du tak zetani atia an vai chuan an nui le ta dar mayani chuti lai tak chuan kongka chu alo in hong chu ai maya in chunga tang chuan exela chu muang changin alo kal chuaka veng tu panhi te chuan chibai an lo buk vat mayani exela chuan enga tinge in vai hian in beng chen em a atia veng tu te chuan kapu mi puite hian in chunga lo lu a lung hi ibelai kha mu che an du ani ti in an lo changa exela chuan mi puite chu a en kwal vela mi puite chuan ngak hlel mel em in exela chu an lo thlir thap mayani an jinga pakhat chuan veng tu te khan an soi dikani lungne na zo na izot lai chu kan muchak tak zetani alo ti a exela chuan ngun takin a han ngai tu awang fanga mi puite hne na chuan ole a thalom ngai thatu omlawa zo na in zo vel chu thil nin om tak ani ve shim alom in vai hian in lo lu theyang ma se hetiang chau hian kan ti ang atia exela chuan cho to lian em achunga tui om chu do kan chunga chuan a hunga
mipui te hne na chuan in chunga lo lu du apiang chuan lu manatan heta hian coins in da zel turani chutianga in ti ani chuan lungne na zo na ka zot lai chu min mu theyang atita ani mithin chuan phur takin cho tola chuan coin chu an thlak ta zela hlim takin rojel nei na chuan an lu ta zelani jeilo te a chuan cho tola chuan coins tam tak chu atling khom ta ani cho tol bula chuan exela chu alading renga tuya coins an thlak lai chu uluk takin alo enzela tuya chuan thil dang lam a umem ti shiat atumani ato pera chuan zakaria chu alo kal ve a cho tola chuan a coins chu a thlak ve ta ani zakarian a coins a thlak ve le chuan tui chu atleta nuar maya tui chunglanga chuan olive hriak mom chu a khatta vek mayani chu thil nge chu exelan alo ruwa manale alo nga mek chu ani a jang takin veng tu sipai te chu a ko ngala zakaria chu man turin thu apeta ani zakaria chuan engthil swal nge katia engwanga minman nge ini ti in exela hne na chuan asoya exela chuan ila phacheu don ani mo tailara poisa bek rutu kha nangma nge hi ini ti kashia ani he kho a hian tailara chawin olive shia ka zuara chuwangin tailara poisa a chau chuan olive shia ka kai don ti kashia ani ama ero chu tuya I coins I thlak ve le khan tui hi olive shia kin atimom ta vek mai ani hi tuna po hian cho tola tui hi alamom rengani tailara poisa kha iruk nge ani ti he thil hian ati chiang hle ani soidu te ineyem ti in azota chumilai chuan tailara chu alokal ve a athil mule sha te chu mak ati hle a ka poisa rutu chu zakaria hi ani amo ka chen ompa ani asin zakaria engtin ge iti thei ati a poya ati hle mayani exela chuan veng tu te hne na chuan zakaria chu dap turin thu ape a veng tu te chuan zakaria chu andap chanta a jeilo te a chuan tailara poisa bekle achunga coin sam tak olive shia kai chu an mu chuak ta ani chuta me chuan zakaria chuan aphangam talawa exela hne na chuan kapu kalo mol e mani min ngai dam sham ro ati a tailara po chu ngai dam adil mol mayani zakaria chuan tailara hne na chuan tailar poi ka ti tak zet ani kadu amna hian kamit ati delani khongai takin min ngai dam la min pui sham te ati a zakaria chuan athu choi chu achun zom le a nimina khan nidang ang bukin ram hnuaya thingla turin kakala in lampana ka homek lai chuan tailara tui taka alo mu hil lai chu ka hmu a akuta chang chuan apui sa bek chu athlawa leya atlata ani chutia ka enjeng lai chuan achunga rangka chakle silver coins tam tak om chu ka hmu fu ta a kadu amna ril ro chu ka thunun thei talawani ka han hoi kwal vela tu ma ka hmu lawa wangin poisa bek chu kala a man hmu takin ka kalbo ta ani tu man min hmu lawa wang khan min man chua the ka ring lawa ma se tailara poisa bek ruk thu boy chu nangman I chui don ti ka shiat khan ka hlau thong ta hle a thil thlen dan she chiang turin helai hmuna hian ka local ve ta ani ka thil ti te kha tu man an chui chua the ka lo jing lawani ti in asui ta ani exela chuan zakari hne na chuan hei hi ka o the na tur che in ka thangkam ani hi lung chuan eng ma asui thei tak tak hleinem ma se ol sam takin keima nge yin kamanta che ani hi athi a veng tu te hne na chuan zakaria chu tanina khung turin thu apeta ani exela chuan mi puite hne na chuan
tuna chuan thu boy chu chin fel anita e misual chu kan man ta boka poisa po hi tailor hne na kan pele le do na ni poisa in lo da khom ti po hi tailor anu dam lo en kol na turin tailor hne na hian ka pe do na ni poisa tlem te cheu in tho khom te hian tailor har sa na tam tak asut kian sak do na ni chu chu tha in ti tlangem ti in azota an Roreltu fing le ngil nei em exela tu soi chuan mi pui teril ru chu an ne hle a chu tola an da khom to ba ka chuan an poisa dang po an tho khom le ta ani poisa tlem te cheu an da khom chu alo tam tham ta hle a ti chuan exela chuan zakari an poisa aruk sak le mi pui te poisa thotling khom chu tailor hne na chuan apeta ani exela le mi pui te chunga chuan tailor chu alom em a lom thu a shil mol mol mai ani ti chuan tailor chuan anu dam lo a enkol na turin poisa amomo za chu anei ba ka asum do na bulchan na turin tlem azong ala bang bokani tailor chuan olive hriak po chu ala zuar zel thawa asum do na po chuan ma ason ve zel boka chumi awang chuan an chung ko khosak po azia ve to hle ani exela po khan an na chu a chun zom zela a fin na mang chuan thu boy khir tak tak te chu a chin fel zela a thiam na te pung bel zelin a ma zong ai po in alo fing zual deuh dewa a thiam na le fin na mang chuan chanpui nga ya piang te chu ala chanpui reng bokani chumi awang chuan mi zong zong te chuan exela chu an ngai na in an za em ani ti chuan an zawa chuan hlim takin an ta zel ani